He Bible chhiar hi a ngaithlatu apiangte tan malsawmna lo ni rawh se. Genesis bung 41 Tin kum hnih zet hnuah chuan heti hi a ni a, Pharaoh-a chuan mumang a nei a, tin ngai teh lui kamah hian a lo ding a. Tin ngai teh bawngpui pasarih nalh tak tak, thau tak tak hi tui atang chuan an lo chhuak chho va, phairuang zingah hian an lo tla a. Tin ngai teh bawngpui dang pasarih pawr tak tak, cher tak tak hi tui atang vek chuan an hnuah an lo chhuak chho leh a. Bawngpui dangte kiangah lui kamah chuan an lo ding hlawm a. Tin bawngpui pawr tak tak, cher tak tak chuan bawngpui nalh tak tak, thau tak tak chu an ei zo ta mai a. Chutichuan Pharaoh-a chu a thangharh ta a. Tin a han muhil leh a, mumang a nei leh a. Tin ngaiteh buh kung khatah hian vui sarih lian tak tak, tha tak tak hi an lo chhuak a. Tin ngaiteh chumi hnuah chuan vui sarih sin te te, khawchhak thli chhem ro rim rem hi an lo chhuak leh a. Tin vui sin te te chuan vui sarih lian tak tak, tha tak tak te chu an lem zo ta mai a. Tin Pharaoh chu a han thangharh a, Tin ngai teh mumang a lo ni a. Tin a tuk zingah chuan heti hi a ni a, a rilru chu a lo mang ang ta hle a. Tichuan mi a tir a, Aigupta rama mit lak dawi thiam zawng zawng leh mifing zawng zawng chu a ko va. Tin Pharaoh chuan mumang chu a lo hrilh hlawm a, nimahsela Pharaoh-a hrilhfiah thei tumah an awm si lo va. Chumi lai chuan uaiin pe hotu ber chuan Pharaoh-a hnenah, Vawiinah hian ka tihsual ka hre chhuak ta. Pharaoh-a a chhiahhlawh te chungah a thinur a, tichuan vengtu pawl hotu inah chuan kei leh chhang siam hotu ber chu min tan tir a. Tin kei leh ani chuan zan khatah mumang kan nei a, mumang awmze hrang ve ve a ni kan neih ni. Tin chutah chuan kan hnenah vengtu pawl hotu chhiahhlawh Hebrai mi tlangval pakhat a awm a, Tin ani chu kan hrilh a, ani chuan kan mumang te chu min hrilhfiah ta a, kan mumang ang zia zelin ani min hrilhfiah ve ve ni. Tin heti hi nia min hrilhfiah ang takin a lo awm ta ngei a ni. Kei chu ka hnathawh hi mi thawh tir leh a, chhang siamtu chu khaihlum a ni ta a, a ti a. Chutichuan Pharaoh chuan Josefa chu koh tir ta nghal a, tichuan hmanhmawh takin rip ata chu an hruai chhuak ta a. Tin ani chu a inmet fai a, a silhfen chu a thlak a, Pharaoh-a hnenah chuan a va lut a. Tin Pharaoh-a chuan Josefa hnenah, Mumang ka nei a, a hrilhfiah thei tu mah an awm lo va. Nangin mumang hi a thu i hriat chuan i hrilhfiah thei tih i chanchin hi mi sawi ka lo hria a, a ti a. Tin, Josefa chuan Pharaoh-a chu a chhang a, Chu chu keimah a awm a ni lo ve. Pathianin Pharaoh-a chu thlamuan thlak takin a chhang zawk ang, a ti a. Tin, Pharaoh-a chuan Josefa hnenah, Ka mumangah chuan ngai teh. Lui kamah hian ka lo ding a, tin ngai teh, bawngpui pasarih thau tak tak, nalh tak tak hi tui atang chuan an lo chhuak chho va. Phairuang zingah hian an lo tla a. Tin bawngpui dang pasarih berh tak tak, pawr em em, cher tak tak, chutiang reng renga chhia Aigupta ram zawng zawng pawha ka la hmuh ngai loh hi an hnuah an lo chhuak chho leh a. Tin bawngpui cher tak tak, Pawr tak tak te chuan bawngpui pasarih thau tak tak lo chhuak hmasa te chu an ei zo ta mai a. Tin an ei zawh hnu pawh chuan an ei tih an hriat chuang loh. A tir ang bawk khan an la pawr ta reng a. Chuti chuan ka thang harh ta a. Tin ka mumang dang leh ah chuan ngai teh, buh kung khatah hian vui sarih lian tak tak tha tak tak hi a lo chhuak a. Tin ngai teh, chumi hnuah chuan vui sarih, vuai sil sel, sin te te, khawchhak thli chhem ro rim rem te hi an lo chhuak leh a. Tin, vui sin te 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 chuan vui sarih tha tak tak te chu an lem zo ta maiin ka hmu a. Tin, mit lak dawi thiam ho te chu ka hrilh a, nimahsela mi hrilhfiah thei tu mah an awm si lo va, tiin a sawi a. Tin, Josefa chuan Pharaoh hnenah, Pharaoh mumang hi hmun khat a ni. Pathianin a thil tih tur chu Pharaoh-a a hriattir a nih chu. Bawng pasarih tha tak tak te chu kum sarih an ni a, vui sarih tha tak tak te chu kum sarih an ni bawk a. Mumang chu hmun khat a ni. Tin, an hnua bawng pasarih cher tak tak, pawr tak tak lo chhuak chho te chu kum sarih an ni a. Vui sarih a si hlir, khawchhak thli chhem ro rim rem te nen chuan chung chu ṭam kum, kum sarih tur a ni. Chu chu a ni Faraoa hnena ka sawi kha. Pathianin a thil tih tur chu Faraoa a hriattir a nih hi. Ngaite, Aigupta ram chhung zawng zawngah hian hausak tawn tawh kum, kum sarih a lo thleng dawn. Chumi hnuah chuan ṭam kum, kum sarih a lo awm leh ang. Tichuan hausakna zawng zawng kha Aigupta ramah hian theihnghilh vek a ni tawh ang. Ṭam chuan ram hi a ei chhe zo vang. Hausakna kha a zuitu ṭam avang chuan he ramah hian an hre tawh lo vang, a nasa hle dawn si a. Tin, mumang Faraoa vawi hnih a neih nawn tirna chu hemi avang hi a ni. Thil tih tur chu Pathianin a tih ngheh a, Pathian vekin a thlen tir lawk dawn avangin. Chutichuan tunah hian Faraoa chuan mi pakhat beng var tak, fing tak mai zawng chhuak sela, Aigupta ram chungah hian hotu-a awm tir rawh se. Faraoan chu chuti sela, tin ram chungah hian hotute ruat sela, hausak kum, kum sarih chhung chuan Aigupta ram buh hi hmun nga a thena hmun khat zel khawm rawh se. Tichuan anni chuan chung kum that kum lo thleng tura buh zawng zawng chu lawr khawmin Faraoa hnuaia awm turin khuaah te la ei atan buh chhung khawm sela vawng tlat rawh se. Tichuan ṭam avanga ram hi a boral loh nan buh chu ṭam kum kum sarih Aigupta rama lo thleng tur atan chuan he ram atan hian inrin lawkna tur a ni ang, a ti a. Tin, chu thu chu Faraoa leh a chhiahhlawhte zawng zawng chuan ṭha an tih zawng tak a ni a. Tin, Faraoa chuan a chhiahhlawhte hnenah, Hetiang Pathian thlarau awmna mi hi kan hmu zo dawn em ni? a ti a. Tin, Faraoa vek chuan Josefa hnenah, Pathianin chung zawng zawng chu a hriattir che avangin nang anga bengvar leh fing reng reng hi an awm lo ve. Nang hi ka chhungte chungah hotuah i awm ang a, ka khua leh tui zawng zawng hi i thu ang zelin an awm ang. Lal thut pha thut thuah chauh hian i aiin ka lal ang, a ti a. Faraoh vek chuan Josefa hnenah, Ngaite, Aigupta ram zawng zawng chungah hian hotuah ka siam a che, a ti a. Tin, Faraoan a kut ata a hming nemna zungbun chu a phawi a, Josefa kutah a bun tir a. Puanzai sina siam silhfente a bel a, a nghawngah rangka chak thi a awrh tir a. Tin, a tawlai lir neih pahnihnaah chuan a chuan tir a, a hmaah chuan ṭhingṭhi ru tiin an au zel a. Tichuan, Aigupta ram zawng zawng chungah chuan hotu-ah a siam ta a. Tin, Faraoa chuan Josefa hnenah, Kei Faraoa ka ni, nangma thu lo chuan Aigupta ram chhung zawng zawngah hian tuman an kut emaw an ke emaw an lek lo vang, a ti a. Tin, Faraoan Josefa hmingah chuan Zafenat Panea a vuah a, On khawpui thiam Potifara fanu Asenathi nupuiah a neihtir bawk a. Tin, Josefa chu chhuak a, Aigupta ram chu a fang ta a. Tin, Josefa chu Aigupta ram lal Faraoa hmaa a din lai chuan kum 30 mi a ni a. Tin, Josefa chu Faraoa hnena ta a chhuak a, Aigupta ram zawng zawng chu a fang chhuak ta a. Tin, kum that kum, kum sarih chhung chuan lei chuan hlawk takin buh a chhuah thin a. Tin, Aigupta rama kum that kum, kum sarih lo thlenga buh zawng zawng chu a lawr khawm a, Buh chu khuaah te chuan a chhung khawm ta a, khaw tinah a vel lova buh theuh chu a chhung khawm zel a. Tichuan Josefa chuan buh chu tam tak tuifinriata tiau vut zat laiin a chhung khawm ruih a, a chhiar pawh chu a bang ta hial a, chhiar sen rual a ni ta si lo va. Tin ṭam lo thlen hma chuan Josefa chuan fapa pahnih a nei a, chu mite chu awn khawpui thiam Potifara fanu Asenathi chuan a hrinsak a ni. Tin Josefa'n a fatir hmingah chuan Manasea a sa a, Pathianin ka thawhrimna zawng zawng leh ka pa chhungte zawng zawng chu mi theihnghilh tir ta si a, a ti a. Tin a fa pahnihna hmingah chuan Ephraima a sa a. Pathianin ka hrehawm tuarna ramah hian chi mi thlah tir ta si a, a ti a. Tin kum that kum, kum sarih, Aigupta rama lo thleng chu a lo vei ta a. Tin ṭam kum, kum sarih tur chu Josefa sawi ang takin a lo thleng ṭan ve ta a, ram tinah ṭam a lo tla ta a. Aigupta ram chhung zawng zawngah erawh chuan ei tur a awm a. Tin, Aigupta rama mi zawng zawng chu an ṭam ve leh Faraoa hnenah ei tur dilin an au a. Tin, Faraoa chuan Aigupta mi zawng zawng hnenah chuan, Josefa hnenah kal ula, a hrilh apiang che u chu ti rawh u, a ti a. Tin, ṭam chu lei chung zawng zawngah chuan a lo tla ta a. Tichuan Josefa chuan chhun khawmna in zawng zawng chu a hawng a, Aigupta mite hnenah chuan a hralh a. Aigupta ramah chuan ṭam chu a tla nasa hle si a. Tin, lei chung zawng zawngah ṭam chu a tlak nasat avangin ram tina mite chu buh lei turin Aigupta ramah Josefa hnenah chuan an kal ṭhin a. Genesis bung 42. Tin, Jakoba chuan Aigupta ramah buh a awm tih a lo hre ta a. Tichuan, Jakoba chuan a fapate hnenah, Engati nge in in en mai mai ni? a ti a. Tin, amah vek chuanin, Ngai teh u, Aigupta ramah buh a awm tih ka lo hre ta. Thi lova kan nun chhuah theihna turin chutah chuan zuk kal ula, chuta ta chu kan tan zuk lei rawh u khai, a ti a. Tichuan Josefa u te ho sawm chu Aigupta rama ta buh lei turin an zuk kal ta a. Josefa nau Benjamina erawh chu a u te hnenah chuan Jakoban a kaltir ve lo va, tawhsual a zuk tawk hlauh dah ang e, a ti a ni. Tichuan Israela fapa te chu Mikal ho zingah chuan buh lei turin an kal ve a, Kanaan ramah pawh ṭam a tla ve si a. Tin, Josefa chu Aigupta ram chungah chuan hotu a ni a, amah chu chumi rama mi zawng zawng hnenah a hralhtu a ni. Tichuan Josefa ute ho chu an lo kal a, lei siin amah chibai an buk hlawm a. Tin, Josefa chuan a ute ho chu a lo hmu a, anni chu a lo la hre hlawm a. Nimahsela an lakah chuan chi dang angin a insiam a, ram takin a bia a, tin an hnenah, Khawi atanga lo kal nge in nih? a ti a. Tin, anni chuan, Buh lei turin Kanaan ram atanga lo kal kan ni, an ti a. Tin, Josefa chuan a ute ho chu a lo la hria a, anni erawh chuan ani chu an hre si lo. Tin, Josefa chuan anmahni chungchang thu mumanga a hmuhte kha a hre chhuak a. An hnenah, Enthlatute in nih hi, ram ruahzia en turin in lo kal a nih hi le, a ti a. Tin, anni chuan a hnenah, Ka pu, ni suh e, i chhiahhlawhte hi buh lei tura lo kal kan ni asin, mi pakhat fa vek kan ni, mi dik tak kan ni a, i chhiahhlawhte hi enthlatute kan ni aw zawng lo ve, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Ka awih lo, ram ruahzia en tura lo kalin nih hi maw? a ti a. Tin, anni chuan, Keini i chhiahhlawhte hi unau 12, Kanaan rama awm mi pakhat fa kan ni. Tin, ngai teh, kan tlum ber chu tunah chuan kan pa hnenah a awm a, pakhat chu a awm ta lo a ni, an ti a. Tin, Josefa chuan an hnenah, Enthlatute in ni, ka tih che u kha, in nih ngei hi. Heti hian fiahin in awm ang. In tlum ber chu heta a lo kal loh chuan Faraoa nunna chhalin heta ta hi in chhuak lovang ka ti che u a ni. Nangmahniah thutak a awm nge awm lo in thu fiah nan in zinga pakhat tir ula, in nau chu rawn hruai rawh se. Nangni erawh chu phuarin in lo awm rih ang. Chuti lo chuan Faraoa nunna chhalin enthlatute in ni ngei mai ka ti dawn cheu a ni, a ti a. Tin an za chuan ni thum a tantir hlawm a. Tin, a ni thum niah chuan Josefa chuan an hnenah, Heti hian ti ula in nung ang. Pathian ka ṭih si a. Mi dik tak in nih chuan in unau zingah hian pakhat phuarin awm rawh se. Nangni erawh chu kal ta ula, in chhungte ho ṭam tan chuan buh phur rawh u. Tin, in tlum ber chu ka hnenah rawn hruai ang che u. Chutichuan in thu chu a fiah anga in thi dawn lo nia, a ti a. Tichuan chutiang chuan an ti ta a. Tin anni chuan kan nau chunga kan thil tih kha kan thiam lo tak tak a nih hi. Khawngaih tura min ngen ṭawk ṭawk laia a thinlung mang an zia hmu reng chunga kan ngaihthlak sak duh loh kha. Chuvangin he manganna hian min tlak buak a nih hi an inti a. Tin Reubena chuan naupang chungah thil tisual suh u tiin in hnenah ka sawi lo vem ni? In ngaithla duh lo a nih kha. Chuvangin ngai teh u, a thisen phuba chu an la a nih hi, tiin anni chu a chhang a. An karah tawng let lingtu a awm avangin Josepha'n an thusawi chu a hria tih an hre lo. Tin ani chuan a lehhawisan a, a va tap ta a. Tin, an hnenah a kir leh a, anni chu a bia a, an zing ata Simeona chu a hruai hrang a, an mithmuhah chuan a phuar ta a. Tin, Josefa chuan an bawmte chu buh a tikhat tur leh an tangka te chu an ipa dah leh theuh tur leh kalkawng atan ei tur pe turin thu a pe a. Tichuan chutiang chuan an tihsak ta a. Tin, an buh chu an sabengtung te chu an phurh tir a, chuta ta chu an chhuak ta a. Tin, an zinga mi pakhatin riahbukah a sabengtung chaw pe tura a ip a han hawn chuan a tangka chu a hmu ta mai a. Ngaite, a ip rawng bulah chuan a lo awm ta a. Tichuan, a unaute hnenah chuan, Ka tangka kha an lo dah leh a nih hi mawle. Ngai teh u, ka ipa hi a lo awm reng mai, a ti a. Tin, an thin a thawng zawk a. Pathianin hetia min tih hi engtizia nge ni aw? tiin khur chungin an in en ta hlawm a. Tin, Kanaan rama an pa Jakoba hnen chu an lo thleng a, an chunga thil thleng zawng zawng chu an hrilh a. Chumi ram hotu chuan ram takin min bia a, ram enthlatu ah min puh a. Tin keini chuan a hnenah mi dik tak kan ni, enthlatu kan ni aw zawng lo ve, unau 12 kan ni a, pa pakhat fapa te kan ni vek a, pakhat chu a awm ta lo va, kan tlum ber chu tunah hian Kanaan ramah kan pa hnenah a awm a ni, kan ti a. Tin chu mi an ram hotu chuan kan hnenah, Heti hian mi dik tak in ni tih ka la hria ang. In unau pakhat ka hnenah hnutchhiah ula, in chhungte ho ṭam tan chuan buh phur ula, kal tawh rawh u. Tin, in tlum ber chu ka hnenah rawn hruai ang che u. Tichuan enthlatu in ni lova, mi dik tak in ni zawk tih ka hria ang. Chutichuan in unaupa hi ka pe leh ang cheu a, he ramah hian in sumdawng dawn nia min ti a, an ti a. Tin heti hi nia, an ipte chu an bun ruah laiin ngai teh, an tangka fun theuh chu an ipah chuan a lo awm ta theuh va. Tin, an ni ho leh an pa chuan an tangka fun te chu an hmuh chuan an hlau hle a. Tin, an pa Jakoba chuan an hnenah, Nangni hian ka fate mi chantir a nih hi. Josefa a awm tawh lo va, Simeona pawh a awm tawh hek lo. Benjamina lam pawh hruai bo in tum leh zel a. Chung thil zawng zawng chuan mi tlak buak a nih hi, a ti a. Tin, Reubena chuan a pa hnenah, I hnena ka rawn hruai leh loh chuan ka fapa te pahnih hi that mai ang che. Ani chu ka kutah mi kawl tir la, i hnenah ka rawn hruai leh mai ang, tiin a sawi a. Nimahsela ani chuan, Ka fapa hi in hnenah a chhuk ve lo vang. A u a thi tawh a, amah chauh hi a ni tawh si a, in kalna kawng lakah te tawh sual a zuk tawh chuan ka lu tuak hi lungngaihna in thlanah in liam tir dawn a ni, a ti a. Genesis bung 43 Tin chumi ramah chuan ṭam a tla nasa hle a, tin heti hi a ni a, Aigupta ram ata buh an phurh chhoh kha an ei zawh chuan an pa chuan an hnenah, Kal leh tawh ula, buh tlem tal kan tan zuk lei leh rawh u, a ti a. Tichuan Juda chuan a hnenah, Chu mi chuan in nau chu in hnena a rawn tel loh chuan ka hmel in hmu tawh lovang, tiin min phut tlat a ni. Kan nau hi kan hnenah i tirh chuan buh kan zuk lei sak ang che. I tirh loh erawh chuan kan zuk kal lovang. Chu mi chuan kan hnenah, I nau chu in hnena a rawn tel loh chuan ka hmel in hmu lovang a ti miau si a, tiin a sawi a. Tin Israela chuan, Engvangin nge nau dang in la neih thu te lam in hrilh kher a, ka tana tha lo takin tih ni? a ti a. Tin anni chuan, Chu mi chuan, In pa chu a la dam em? Unau dang in la nei em? tiin kan chanchin leh kan laichin te chanchin min zawt tlat si a. Tichuan chung a thu min zawh ang zel chu kan hrilh a ni. In nau chu rawn hruai chhuk rawh u, a ti ang tih tunge hre kher ang i? an ti a. Tin Juda chuan a pa Israel hnenah, Taitea chu ka hnenah kal tir rawh, tichuan kan tho vanga kan kal mai ang e. Keini leh nang leh kan fanau te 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 pawh hi thi lova kan nun theihna turin. A chungchang thuah hian keimah a mawh ka phur zel ang. Keima kutah ngei amah dah ang che. Ani chu i hnenah ka rawn hruai leh lova, i hmaah hian ka dintir leh loh chuan a mawh chu kumkhua in ka phur na ang e. Awm rei suh ila chuan tunah hian a vawi hnihna pawh kan lo thleng leh tawh ngei ngei ang, a ti a. Tin an pa Israela chuan an hnenah, Chutiang a nih si chuan heti hian ti rawh u, in bawmah te khan he rama thil tha tha thenkhat, Thinghnai damdawi te, khawizu te, englo rimtui te, mura te, theipil sak te, vai um khal te tlem theuhin chu mi tan chuan lawmmanah sinthlak rawh u. Tin tangka a lehhnih keng ula, in ip rawng bula tangka a pek kir che u pawh kha keng leh rawh u, a tihpalh a ni mahna. In nau pawh chu hruai ula, tho ula chu mi hnenah chuan kal leh rawh u. Tichuan in unau pakhat leh Benjamina hi a chhuahsakna tur cheuin Pathian engkim ti theia chuan chu mi chu khawngaihtir cheu rawh se. Tin, ka fate chu chan a nih leh ka chan mai a ni ang chu, a ti a. Tichuan anni chuan lawmman chu an keng a, tangka chu a lehhnih an keng bawk a. Benjamina pawh an hruai a. Tin, an tho va, Aigupta ramah an zuk kal a, Josefa hmaah chuan an ding leh ta a. Tin, Josefa chuan Benjamina an hnena awm chu a hmuh ve leh. A in enkawltu hnenah chuan, Sawmite saw inchhungah hruai lut la, sa talh la, buatsaih rawh. Sawmite sawn chhunah ka hnenah chaw an ei dawn a ni, a ti a. Tichuan, ani chuan Josefa thupek angin a ti a. Josefa inah chuan a hruai lut a. Tin, Josefa inah hruai luh a an awm avangin an hlau a. Kal hmasak tuma kan ipa tangka min pek kir te avang khan a nih hi min hruai luh ni. Kan chungah remchang zawnga min beiin keimahni leh kan sabengtung te nen hian bawi atan min man a tum a nih hi, an ti a. Tin, Josefa in enkawltu kiangah chuan an va kal a, kawngka bulah chuan an bia a. Aw ka pu, kan lo kal hmasak tum khan buh lei tur ngawta lo chhuk kan ni a. Tin heti hi nia riahbuk kan thlen chuan kan ip te chu kan han hawng a, tin ngai teh, kan tangka theuh chu kan ip rawng bulah a lo awm ta theuh a, kan tangka chu a buk ngai thenin a lo awm a. Tichuan kan rawn keng leh a ni. Tin buh leina turin tangka dang pawh kan rawn keng a, kan tangka chu tuin nge kan ipah dah kan hre si lo, an ti a. Tin ani chuan, Thlamuang takin awm ula, hlau suh u. In Pathian, in Pa Pathian chuan in ipah te chuan ro a pe cheu a nih chu, in tangka kha ka hmu si a, a ti a. Tin Simeona chu an hnenah a rawn hruai chhuah sak ta a. Tin, anni chu Josefa inchhungah a hruai lut a, tui a pe a, an ke an sil ta a, an sabengtungte pawh chu chaw a pe bawk a. Tin, an lawmman ken chu Josefa chafaka a lo kal hmain an lo buatsaih lawk a, chutah chuan chaw an ei dawn tih an hre si a. Tin, Josefa chu inah a lo hawn ve leh, an kuta lawmman awm chu inchhungah a hnenah an keng lut a, Lei siin chibai an buk hlawm a, tin ani chuan an chanchin a zawt a. In pa a chanchin in sawi putar kha a dam lai a ni em? Nungdamin a la awm em? a ti a. Tin ani chuan, Kan pa i chhiahhlawh chu a dam lai a ni a, nungdamin a la awm e, an ti a. Tin an lu an kun a, chibai an buk leh a. Tin ani chu a dak a, a nau Benjamina a nu fapa chu a hmu a. Kha kha in tlum ber, a chanchin mi hrilh a kha em ni? a ti a. Tin, amah vekin, Ka fapa, Pathianin khawngaih che rawh se, a ti a. Tin, Josefa chuan a nau a hmuh chuan a lung a chhiat tak em avangin hmanhmawh takin ṭahna hmun a zawng ta thuai a. A pindan chhungah a lut a, chutah chuan a ṭap chhuak ta a. Tin, a hmai a phih a, a va chhuak leh a. A insum hram hram a, Chawi siam rawh u, a ti a. Tichuan ama tan a hrangin, anni ho tan a hrangin, Aigupta mi a eipuite ho tan a hrangin an siam ta a. Aigupta hovin Hebrai ho chu an eipui thei si lo. Chutiang tih chu Aigupta ho tan chuan a thiang lo a ni. Tichuan upa ber chu fatir nihna angin, naupang ber chu a tlum ber nihna angin, Josefa hmaah chuan an thu zel a, chutichuan mak an ti hlawm theuh a. Tin, Josefa chuan a hnena mi chanvo te chu an hnenah a hlan chhawn tir a. Benjamina chanvo phei chu an chanvo zawng zawng ai chuan a leh ngain a tam bik a ni. Tin, uaiin te an in a, a hovin an hlim ta hle a. Genesis bung 44, Tin ani chuan a in enkawltu hnenah chuan, Kha mite ip kha an phurh theih tawkin buhin ti khat la, an tangka theuh chu an ip rawng bulah dah theuh rawh. Tin ka no, tangka raw no kha an naupang ber ip rawng bulah dah rawh, a buh man tangka nen khan tiin thu a pe a. Tichuan ani chuan Josefa thusawi ang chuan a ti ta a. Tin khua a var veleh anni chu an sabeng tungte nen chuan an kal tir ta a. Tin khua ata an kal chhuak chu an la thlen hlat hmain Josefa chuan a in enkawltu hnenah, Tho la mite kha va um rawh. Tin i um phak veleh an hnenah, Engtizia nge thil tha thil tha lova in rulh ni? Kha kha ka pu uain inna leh ai enna ngei a ni lovem ni? Hetiang in tih hi in tisual a ni ti rawh, a ti a. Tin a um phak a, chung thu chu an hnenah a sawi a. Tin anni chuan a hnenah, Ka pu, engtizia nge ni hetiang thu i sawi? I chhiahhlawh te hian chutiang thil kan tih loh tur zia mai chu. Ngai teh kan ip rawng bula tangka kan hmuh te pawh kha Kanaan ram atangin i hnenah kan rawn ken leh kha. Engtin nge i pu in ami tangka rua emaw rangka chak emaw kan ruk thei ang le? I chhiahhlawh te zingah hian tu pawh i hmuhna apiang chu thi rawh se. Keini pawh kan pu bawiah kan awm mai ange an ti a. Tin ani chuan, Aw le, in thu ang zel chuan ni ang hmiang. Amaherawh chu tu pawh ka hmuhna apiang chu ka bawiah a awm ang a, nangni erawh chu sawisel bovin in awm ang, a ti a. Chu veleh chuan hmanhmawh takin mahni ip chu leiah an la thla theuh va, mahni ip chu an hawng theuh bawk a. Tin ani chuan an upa berah a tan a, an naupang ber thlengin a zawng a. Tichuan no chu Benjamina ipah chuan a hmu ta a. Chu veleh chuan an silhfen te chu an pawt thler a, mahni sabengtung chu an phurh tir leh theuh a, khuaah chuan an kir leh ta a. Tin, Juda leh a unaute chuan Josefa in chu an va thleng a, ani chu chutah chuan a lo la awm cheuh a. Tin, a hmaah chuan an bawkkhup ta hlawm a. Tin, Josefa chuan an hnenah, Eng thil nge ni in tih tak ni? Keimah ang mi hian ai an en thiam ngei ang tih in hre lo vem ni? a ti a. Tin, Juda chuan, Ka pu, i hnenah eng nge kan sawi tak ang? Enge kan hrilh ang? Engtin nge kan insawi ven tak ang le? Pathianin i chhiahhlawhte sualna chu a hmu chhuak ta a nih hi. Ngai teh ka pu, i bawihte kan nih tak hi. Keimahni leh a kuta no an hmuhna pawh hi, a ti a. Tin ani chuan, Chutiang chuan ka tih loh tur zia mai chu, a kuta no an hmuhna chauh hi ka bawiah a awm ang. Nangni erawh zawng thlamuang takin in pa hnenah han kal rawh u, a ti a. Chu veleh Juda chuan Josefa chu a va hnaih a, Aw ka pu, khawngaih takin ka pu, i chhiahhlawh hi i beng hriatah thu kam khat mi sawi tir la, i thinur chu i chhiahhlawh chungah hian alh tir suh ang che. Nang zawng Faraoa ang mai i ni si a. Ka pu, nangin, Pa emaw, unau emaw in nei em tiin i chhiahhlawh te hi min zawt a. Tin, ka pu, keinin i hnenah hian, Pa putar tak leh a tar lam fa naupang te kan nei a, chu mi u chu a thi a, a nu hrinah chuan amah chauh chu a la awm a, a pa chuan amah chu a hmangaih hle mai kan ti a. Tin, nangin i chhiahhlawh te hnenah hian amah chu ka mita ka hmuh theih nan ka hnenah rawn hruai thla rawh u i ti a. Tin, ka pu, keinin i hnenah, Taitea chuan a pa a kalsan thei lovang, a pa a kalsan zawngin a pa chu a thi mai dawn si a, kan ti a. Tin, nangin i chhiahlote hnenah hian in tlum ber chu in hnena a lo chhuk ve loh chuan ka hmel in hmu leh tawh lovang i ti a. Tin, heti hi a ni a, i chhiahhlawh ka pa hnen kan han thlen chuan ka pu i thu chu kan hrilh a. Tin, kan pa chuan kal leh tawh ula, Buh tlem tal kan tan zuk lei leh rawh u, a ti a. Tin, keinin kan zuk kal thei tawh lovang. Kan tlum ber hi kan hnena a tel ve erawh chuan kan zuk kal mai ang. Kan tlum ber hi kan hnena a tel loh chuan chu mi hmel chu kan hmu thei dawn lo a ni, kan ti a. Tin, i chhiahhlawh, ka pa chuan kan hnenah, Ka nupui chuan fapa pahnih mi hrinsak tih in hria e. Tin a pakhat chu ka hnen ata a kal chhuak a, pawhsawm vekin a awm a ni ngei ang, ka ti a. Chumi a chinah chuan amah chu ka hmu ta lo vang vang a. Tichuan he mi pawh hi ka hnen ata inhruai bo va, tawhsual a zuk tawh chuan ka lu tuak hi lungngaihna in thlanah in liam tir dawn a ni, a ti a. Chutichuan Taite hi kan hnen a tel lova, I chhiahhlawh ka pa hnen Ka han thlen chuan a nunna chu Taitea nunna nen a inzawm tlat avangin heti hi ni anga Taitea hi a tel ve lo tih a hriat ve leh a thi mai ang. Tichuan i chhiahhlawh te hian i chhiahhlawh kan pa lutuak chu lungngaihna in thlanah kan liam tir dawn a nih hi. I chhiahhlawh hian i hnena ka rawn hruai leh loh chuan a mawh chu kumkhua in ka pa lakah ka phur ang tiin Ka pa lakah chuan Taitea chungchang thuah hian a mawhphurtu-ah ka insiam tawh si a. Chutichuan khawngaih takin i chhiah loh hi Taitea aiah ka pu i bawiah mi awm tir la, Taitea hi a ute hnenah chhoh tir ang che. Taitea ka hnena tel lovin ka pa hnenah engtin nge ka chhoh thei ang? Ka pa chunga chhiatna thleng tur chu ka hmu ang asin, a ti a. Genesis bung 45, Tin, Josefa chu a kianga ding zawng zawngte hmaah chuan a insum zo ta lo va. Mi zawng zawng hi ka hnen ata kalh chhuah tir vek rawh u, tiin a au va. Tichuan Josefa a unaute hnenah a inhriat tir chhung zawng a kiangah tumah an ding lo va. Tin, a tap ta rawi a. Tichuan Aigupta hovin an hria a, Faro chhungte pawhin an hre bawk a. Tin, Josefa chuan a unaute hnenah, Josefa kha ka ni, ka pa chu a la dam maw? a ti a. Nimahsela, a unaute chuan an chhang thei lo va, a hmaah chuan mangang takin an awm ta a ni. Tin, Josefa vekin a unaute hnenah, Khawngaih takin mi rawn hnaih teh u, a ti a. Tichuan, an va hnaih a. Tin, ani chuan, In unaupa Josefa, Aigupta rama luhpui tura in hrala kha ka ni. Nimahsela, heta kal tura mi hral avang hian lungai suh ula, mahni in haw duh hek suh u. Mite nunna chhandam turin Pathianin in hmaah mi lo tir hmasa a nih hi. He kum hnih chhung hian he ramah hian ṭam a lo tla ta a, kum nga a la bak a, chumi chhung zawng lei leh hi a awm lovang a, buh lak pawh a awm hek lovang. Tichuan leiah hian chi thlah te zuahsak tur che u leh chhandamna ropui takin nungdama ka awmtirna tur cheuin Pathianin in hmaah hian mi lo tir hmasa a ni. Chutichuan heta mi kaltirtu hi nangni in ni lova, Pathian a ni zawk e. Ani chuan Faroa pa ah leh a chhungte zawng zawng hotu ah leh Aigupta ram zawng zawng roreltu ah mi siam ta a. Rang takin ka pa hnenah han kal ula, a hnenah, I fapa Josefa chuan heti hian a ti, Pathianin Aigupta ram zawng zawng hotuah mi siam ta, ka hnenah lo chhuk rawh, rei rawn rial suh. Tichuan Gosen ramah i awm anga ka kiang ngeiah hian i awm dawn nia, nang leh i fate leh i tute nen, i beram rual te leh i bawng rual te leh i neih zawng zawng nen. Chutah chuan keiman ka chawm ang che, ṭam tur kum nga a la awm si a, chuti lo chuan i lo ri thei dah ang e, nang leh i chhungte leh i neih zawng zawng te nen khan han ti ang che u. Tin ngai teh u, nangmahni mit ngei leh ka nau Benjamina mit ngeiin keima ka ngeiin a sawi lai a hmu reng a ni. Tin Aigupta rama ka ropuina zawng zawng thu leh In thil hmuh zawng zawng thu hi ka pa in hrilh ang a, ka pa chu rang takin hetah in rawn hruai thla tur a ni, a ti a. Tin, a ir leh a nau Benjamin-a ir chuk tuahin a tap ta a, Benjamin-a pawh a ir chuk tuahin a tap ta bawk a. Tin, a unaute zawng zawng chu a fawp a, a ṭah khum ta ṭheuh a. Chumi hnuah chuan a unaute chuan thukawchang an sawipui ta a. Tin, Josefa unaute an lo kal tih thuthang chu Faro inah chuan an lo hre ta a. Chu chuan Faroa leh a chhiahhlawhte chu a ti lawm hle a. Tin, Faroa chuan Josefa hnenah, I unaute hnenah heti hian ti rawh u, In sate chu buh phurh tir ula, chhuak ula, Kanaan ramah kal rawh u. Tin, in pa leh in chhungte chu hruai ula, ka hnenah hian lo kal rawh u. Tichuan, Aigupta rama thil tha te hi ka pe ang cheu a, he rama thil awm tha ber te hi in ei dawn nia ti rawh. Thu ka pe a che, heti hian ti rawh u, in fanau te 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 tan leh in nupui te tan Aigupta ram atang hian tawlai lir te la ula, in pa hruaiin lo kal rawh u. In bungrua pawh ngaihtuah duh suh u, Aigupta ram zawng zawnga thil tha apiang hi in ta ni si a, tiin hrilh rawh, a ti a. Tichuan Israel fate chuan chutiang chuan an ti a. Tin, Josefa chuan Faro-a thupek ang chuan tawlailir te an hnenah a pe a, kalkawng atan ei tur a pe bawk a. An za hnenah silhfen inthlakna te a pe theuh a, Benjamina hnenah phei chuan tangka 300 leh silhfen inthlakna panga a pe a. Tin, a pa hnenah chuan hetiang hi a thawn a, Sabengtung sawm, Aigupta rama thil tha phur leh Sabengtung nu sawm, kalkawnga a pa tan buh leh chhang leh ei tur phur a thawn a. Chutichuan a unaute chu a tir chhuak a, an kal ta a. Tin ani chuan an hnenah, Kalkawngah inhau lo turin fimkhur rawh u, a ti a. Tin Aigupta ram ata chu an han chho va, Kanaan rama an pa Jakoba hnen chu an han thleng a. Tin a hnenah, Josefa kha a lo la dam a, Aigupta ram zawng zawng roreltu a ni, tiin an hrilh a. Tin a thin a mit sulh a, an thu chu a awih si lo. Tin an hnena Josefa thusawi zawng zawng chu an hrilh a. Tin a chuanna tur tawlailir Josefa'n a thawn te chu a han hmuh chuan an pa Jakoba thinlung chu a harh ta huai a. Tin Israela chuan a tawk ta e, Ka fapa Josefa chu nungdamin a lo la awm a nih tak hi, ka thih hmain amah ka zuk hmu ang, a ti ta a.